Love the way you are. Bung sarina. Ziaktu, Rosy Lalhriatpuii. Kachet ma in min run bo thwa titi a. Min run fo mai tum chu na zetin kanam chang chang a. Arui bok nen atha zong zong chu amang thei bik lo ti ka sia. Chu ti zong chuan mi patha chu ka hne lo na sa tak zet tho. Tite min lo nga ka ni lom ni ti ngei chan le si. Tho huam huam pa chuan ron ti a ka vaten tak. Ka ngak o zong lo che you piece of shit min tharo. Ti in thei lo chuan ka tal phat phata. Beng ching su ka fa pa kha harange. Ti le kamal lama kut run zen chau chu atum tamai. Thi le thi ti in ka thei to pana in ka lu ka kan thu ta. Achala tak ka va tau ripop. Adak chau ora achal chu domin fuck aron ti chuak shoya. Ka lu chu ana vung vung ve thau nangin ka ngai ven thei lo. Chu tia omlai chu rem changa la in ka kut ni in ka nim do ta. Khoma chang chuan atla hlom dop. Ka thoma ajana ron hara. Aron chap tangal bok. Man mo takin ka pom kang lo pa. Chwata apa rui lu tu ka wanga thau ta mai thei lo chu enzok in room kong kalam chu ka pana. Katlan chuak tur chu lokin ati chu ka shipha a ka hoilet lo. Min ron zui don nge ni hian ka sia a. Man mo takin cabin le cabin in car corridor a chuan katlan phea. Lu le chwana tam ang renga tereu te te in apeng koina sa box si a. Kong ka pui omna tak ka she thei ta mai lo. Ka handing ren rona. Ajana chu alo chap ring tul tul boka kamang ang ngei mai. Ajana chap thom chu akhok deuh rum ruma. Cabin chu soundproof ani nge mani. Tu ma run chuak rengan om lo zui. Ka phone lak tumin ka kot ipte ka dapa. Ka mu mai lo. Kan in chai na lama khan ka thau pala ni nge yang. Chutia mang ang taka ka din lai chuan ka din na ep chi a cabin kong khar chu aron ri khapa. Ka rin lau dewin rudo chu sound cable ni om tak keng chung hian aron chuak no la. Mali tingi a. Zo na nei miel pu chuan aron ti a. Ka chan ma in ka nung loka. Ajia na pa thom ka siya chuan rudo lama ka pen nai vata. Rudo chuan phe kokpo bun lawa ka lau chu makati ti ka hai lau. Tholop lop chung hian ajia na pa chuan nui sung chung hian. Iman mo lu tuka hei hi thei nila. Ti in ka phe kok le ka phone chu min pe ka tuma. Engma thleng lo ang mai la na tum chu ka holu tuka ka in sum man lo. Ajia na pom nge sau pa in thlok bo ro ka lo ti chang faka. Tite ka fiam thu mai mai ni kha. Ti pa a min ron nai ral chuan ka ma a rudo ron dinga. Rudo chuan kal sun zok la that ka ring. A ti siam shaya. Til thing chu aman thiam vek ti ka she mai. Tite unaw pa kan khuma alo mu renga ka lo fiam a soi zo man lo. Abiang chu ari deuh chok mai. Rudo chuan a hne ka ni chu. Ajia na pa chuan ka phei khok le ka phone a ken lai chu a thlau deuh bol zui. Ka phone chu a kengim le. What the fuck? Ti pa a rudo ron khoi let ve mai tum nia ka lo shat lai tak chuan. Anja o hian Mizo chungin. Eng thil ngin ti a nga ti nge sang chu. Aron ti phei long long a. Ajia na pa chuan. Hey honi. Ti in an nu chu a han chona. Ka lo ten top. Siya nga hiyan apa chun lo siyam se ka ti ni. Mali eng thil nge thlinga. Ti pa in ajia na chu ka kuta changin ron la a. Ka lo pe ve mai bok. Ajia na pon anu taksa chu alo siya rang to khop mai a trap chu abang ti ti der. Ajia na pa hiyan min. Ka ti lai chuan an pa chuan. Honi dan pa ngayin ka lo fiam mai mai niya. Aron ti ni chu. Ka sa zok thei. Dan pa ngay a. Ka lo ti vaka. Rudon. Endi, in pa khan malini na hiyan nga idamadi langayin ka siya. Aron ti fia faka. Anja chuan an pa nin chuan min milton che na. Tu lama nge chana nga. Tu hiyan nge thudik soizo kang ti a thutluk na siyam theilok lawa ang. Adin hun chu kalau siya thiampui ve ruak bo. Kan ngui chap lain rudo phone ron ri a. Alak rual deuh thau chuan. O, karon kal, ati a. Phone chu ada le maya. Karin lau dewin chwata ka phei khok le ka phone chu a char sok soka. Kal phodang. Ti in akut le lamin ka dara min ron ko a. Min kal pui chu ni der. Ajia na nu le pa chu an trong to lo reng reng. An in haw na sa viaw ngim le. An in chen pha phei chuan. Atina chi im. Zoi su pa ron ti chuan rang fe hian. Ai ke ma zokin ka tinain ka ringa. Achala kalu in ka tau ri foka.
ka ti chuan rudo chu anui ri hak I huai reuh hle mai dari aron ti a zawak lawin ka lo nui ve mai a kalomi o ka ti chuan engma ka ti hleinem I ke khana im ti in ka kelam chu aron mila oi kelongin kala om char char sia ka ke zung puya mu chiang om ka zak nu no ang reng khoi phe kho kha ka lo bunang ti in kan kal lai chu ka dinga ka ke zung pui ka thop deuh tut tut chu a she thiam ve thau niang anuya zat mel hle a ka phe khok chu min pe ve maya ka bun don lai chuan ka bana min ron chel sham bok pon kan thlen chuan midang ho chu an lo parvul hlom khop mai an chaw ve thele we moni dar khada pel to le ngal mau nei tu tak chu ka mu to lo Jonathan le Asiatic ka mu le tak mai lo wang chuan joy te lo mu em tia rudo ka zo chuan an reng kha tinge ti in min ron zot le ta nga ti vak ma ka mu lo e ma tia ka chan chuan min en deuh wanga angai na shewak loin enge ti melin ka mit ka lo san zewa karin lo dewin joy chu zan in tan chuan la shil lo mai la that ka ringa ati chuan ni chena thil theng kha soina ni ti ka shia ka chan mai lo wang chunge ni ma se I thu thu o aron ti le chuan ka she thiama lom shil ka tum hleinem ka lo ti thave ma ya chu karil ru tak tak po ni joy ka shil chuan an chung ko a boina pun lun palang ti ka lawa chu rudo na ron soi chwa chan berani po ka ring ta hian lo thula cable hi ka han pe chholo kang o ka rei lawang aron ti le chuan ole ka lo ti let ve ma ya mi lo na lai thing buk noya thut na ola chuan ka thu a ni chena ajana pa hur mel chelu to ka taw wang khan yang ka lu chu anade uta ka chu anom fashion lo hle ho mut ka du to tak zeta ni ka phone ka han in chuan engtin ma lo lem lawa ka lom ril ru ang reng Asia ti khol mai tumin phone ka han mit eng chu screen engin ka mitoron ka chuan ka ming tha thei hau lo ka luki ya akai ni mai hian ka sia ka lu chu anade uta phone chu ka mit thim le ringota mai mit singin ka lu chu ka dum wanga chu tia rei vak lo ka chin lai chuan ka bul mai atanga furi ron ti ria chuan ka han ming zoka joy chuan nai te a hian min lo bi ringa a mil ka han mu che chuan mak tak hian ka ngai vong ni mai hian ka sia amak pa in min ti dan kha shilila min haw le zek zo ka nge ka thlawang hawin ka ta na ding zo kang le idam lo mi ti pa in ka chal chu akut vote chuan ron dum zuya chutia ron ti chuan enge chan po ka shelo ka mit tui chu a hnai ngal kwar mai nia mole ka dan chu ka she thiam lo kadam thu le kalunum vak lo thu chu shil ka du a ma se ka tong chwa chuan ka trap chuak mai don hian ka shia a in sum tak chung chuan ka ngoi ta reng moli nga ti ngei dam lo te chuan min shil vat lawa kha tiang kor ching te kha su I in me ve lo ka ti fau che ni lom ni tia mi ron vin le vak chuan ka in sum thei to lo min vin su ti traw pa chuan ka trap chuak ta hoka chutia ka deuh thut chuan ati boy ve ni mel hei furi nga ti nge a idam lo tak takem ni ti pa a alam hoi min koi hera tum lai chuan ka vak kwa thlopa ka in su tri ta hlop mai angai na shilo tak chuan min ron kwa let ve mai boka ka cha la chu a chuak zwal tela cha tak te chuan ka trap ta chiama ka beng bul se da ama ke o furi I khoi lai nge na aron ti le thin chan bo ka lo chang thei lo nget takin ka lo kwa ngoi ya trap or to tak ka ni avan mak tak mal som tuang enge soi ta che aron ti vin deuh hluka ek pa chuan ka lunga leng ka lo ti nok chua ka anui che deuh dat van atak ti in aphun sapa Asia tim nin mu chuan angai dik lo khopang aron ti le che chu ka har deuh ko khian ka sia enge mo ka ti tak mai le joy hi ka chan nu bial pa lom ni to le mana ka chan pa ka du a ka ku a ka ngen thei kha ni to lo ti pal ti in ka kwa na chu ka thla ngal wata ani la chuan nui thu chungin ka wang ani khamoli min lo la ti mai zui khongi Asia ti tia onok deuh truak chunga ka zo chuan bet sebi tenants more san siam tho chu soya ka kal du ve lo min zo chui ngal bok ka du lo thu in ka chang maya mi tam zinga tuna hi chuan ka pe hlol lo ani ho ka du to sin ka ti le chuan he tain riak don alom aron ti wata
ka chang le tur chuan I tra kha ni hmel chhiat a zuala tap to suang che men takin omro damdoi chu kawa zongang ti in tho mai chu tuma kalsu tia chel chu chak hle ma ila ka ti turan ni lauti ka she chiang na sa si ka chan pa kal liam tur chu ka thlir ringa ka chan pa liam rol rol chuan hei hi ka she chuak chop chil zui bok tu emo ka cha du chang le ka lungai chang ka lung len chang min hnim ve tu tur ka ngin thei ka kwa thei tur ka thamwan pui tur ka momo ve ni ti hi mali chu ori chuan min ti phu deuh zoka ka pia lo ka thingkung bula rudo chu adara gitar akchung hian alo ding renga eng tiang a rengi alo om to ang thi ka she thiam lo kalampan chuan a ron pen pok poka ke ka mit tui shu in ka lo in tuai tha sok soka ka bula ron thu a zawak lawin ka lo nuya min nu ilet ve lem lawin mit meng sha thiam har tak chuan min lo mela I lo le na re to em tia nui lui deuh chunga ka zo chuan I tra chuak to lo mi zoi deuh sup hian a ron ti a ka nui lai chu ka top riai ria ya nuam ti vak lo chung chuan ti in ka chang ringota tinge ka bula me che chak tak angai khera nga tinge joy bula I chang khan ka bula I cha ve mai lo a thil min zo chu mo ti in chiang fashion hian min mela ka chel ka lem le te te a I bula chuan a that hei ang beralan ka du a tra ka du hleinem ti in ka in puang ta topa ka chan na chuan a ti lom nge lom lo po ka she mai thei lo min en ngul ni mai hian ka sia min chan mai lo wang chuan nui chungin ka tra chuan ka chhiat to ba ka hian ka chhiat bel le chong thina chu thu chu ka soi zo man or te ulo I tra puni mel tha tho a ron ti chuan min ti ham hai ve det oi lo e joyan ka ti lai mekin Jonathan a soi chu apoi mo berem ni a ron ti chuan chan ngai na ka van riau min du em ni a ru do ka ti chuak ta phong voi ni na ti in apun supa mo ka ming min ka voi ni na chia a ti le chuan a mingin ka kau khat le ti ka she chuak chop chil ma se ka zo na chan na chu ka she du ani ka zo na chu ka ti chuan ishialom ti in min chang satli a ing chu mo ka du che ti hi mole a ron ti chuan chu thu satlia tak ang hian a soi ve mai mai ni hian ka lo shia Mizo me chia ka ni sia tia ka lo chan chuan a sha thiam lo mel kher mai namdang me chia chawi du thin sia ka ti non le a tunge soya a ron ti thum sup I lara lom ka ti chuan ka chan chin ni lo ngai ven ve ti sha chu a lom om hle mai ti in anui suka tingi namdang hlir ka lo ti chal chu tiang thleng ka zo wang chuan min ngei to viau mai thei ni ma se ka she du miao sia lom ka zo chak na hi a rei to lutuk ka she bik lo ka ma a an lo chuak fu thina chu wang chu ni ka ring ti te mai chuan min changa ka zo zui to lem lo ma se ama ka du ve lo tinge min zo ve mia lo le ka rel ro shia ni om fashana a chan na chu ka shia lom a ron ti chuan phok lek hian ka va mela min ron enin ka shia lom mali a ron ti le mai si a soi zia po ka she lo a ka zo zui to chong lo dik tak chuan rudo hi ka du nge yelom ma se joy bula ka cha vak khan sha chwa ka ne ya milar tak mei chia te du ron hian min han du se ka ta han ni se ti in ka du thu ka lo sa mai thin hi alo ni a chu ka momo ber lo ni lo ka momo zok chu joy bula thamwan na ka mu chin ang ka ni na ang anga kalan ngam the na tur mi pa ni ka momo ni rudo kya nga chuan ka nun tlada ve tak thin te kami je thalo lai zong te chen hian thup vek ka du a alaka chuan tha thei ang beralan ka du a cha tak mial po ka ngam lo ani a kya nga chuan keima ka ni lo rudo kya nga chu achangin nuam viau ma se in veng rengin ka oma tuna tak po hian ani achang phei chuan ka exam result chuak tur ang mai hlo thon chang la ka nga bok chu me chia in athamwan na mi pabula a dan turani in ka shelo ani ngai to vak su tra na turi ma mo huna min lo shil donia nui deuh chunga ron ti chuan chan dan tur po ka shelo a soi zia ero ka shia ngai thak tir du che ka ne ya ti pa in agi tar chu a khei sa tangin a han la chhuaka tong po tong lo chuan ka lo en ringota a minga la ven or ti ka vo a ti pa chuan min run nui suk
Hepa hi chu Ziaktu cheng lo a mel tha lom. Gitar chu han pera ma ngai na le in do na ti chu han zai ta a. Ala thu chuan in do na ka ra po mei chia te doi bik lo zia thu vel atar lang bera. Mei che fing na chuan remna thei zia te. Mei che ma ngai na ro pui zia le chak zia thu te. Mei che fin na chuan ram le ram chung kwa in kar che na che te po remna siam tir thei tu ni zia te le. Mei chia te chu mi pa te tifam kim tun ni zia thu te tar langa. A zai lai chuan min ron mel pa zuk zuka a lai ve che pin ka sia ka nui chu a ti za ang ring. A zai zo deuh che chu kan pia mai tangin wow ti pa a kut ron beng ridar dar ri kan sia a. Kan han hoi chuak chu joy li a sia ti mai ba ka rudo ben mate te pani Peter le Nelson ate chen chuan an lo ding reng to a. Rudo la chu ke ang thawin mo yan ti tlang lo maniang. Nelson a insomnia wanga meng sen room po chuan a zia khamole a ron ti ve supa kan nui dar dar mai. A sia tin inuam lo em ni a tuang ti pa in min ron kwa deuh ti a ka tha to lu to ka lo ti mai a. Joyan dam doi chu e shim tura min lo ti chuan ka lo hnial bik lo. Kebin rock chu kan chang to che lo nangin joy ka zan bet sebi te kabina chuan a sia tin nen kan in no ve thei mai a. Mi pa ho chu engtin nge anwa in ti po ka she to che lo. Hetariak tur shim te tan pajama su thak nuam zet le slipper bun tur an lo buat sai vek hi alo ni a. Free size vek. Pajama skor hnunga le slipper chunga chuan mau le mau nei tu ming bul ve ve chu moi deuh hian in chu boka. In thak na thumno engma kan keng si lo nen arem chang khop mai. Kan mut fel don meu chuan jing lamdar ni anai kwarto. Damdoi ka e khan ka muta ti chuak lu tuka. Phone po ka khoi pe to lo shim ka mu bor mai. Zingda ruk vela Asia tin min ron kai thawa. Class kalman nge do wangin alo man mo ni. Ki po kalman su ka du ve thau mai. Thak po in thak talem lawin pajamas nin tlong chuan kebin atangin kan chuaka. Joy chuan mut kham lo mil fashion chuan thingpui lo ina. Aman Asia tin nen chuan min thla don ni ome. Rudo te chu ka zong rudeu nangin ka mulo. An lamu ni ka ring. Kum upalam hau chu an lo thau nual to a. Numar thain in kalma in thingpui in ve phot ro u. Ati tlat wang chuan thingpui kan in ve le ri a. Joyanu le pa chuan Asia ti chu an be siama. An ngay na khopin ka siya. Ka chanu hi chu a fel ve ema. Tu te po hian an ngay na in ka ring. Thingpui kan in zau chu ka zuna chuak le peka. Asia ti le joy chu parking lot lama chuan lo vakal ma samai turin ka ti a. Ka bek le ka thom noda na polythene chu ka thon pa bok. Toilet lama chuan ka tan pheya. Toilet atanga ka chuak fel parking lot lampan ve ngal mai ka tum chu. Ajian atinu faron in pompe hi ka to ka. Zang khai fashion hian anja chuan in ho to do nem ni min lo ti a. O class kalman ka du sia ka lo ti ve maya. Ajiana biang chumba ta chuan ka piai sak zewa. Zoi deuh sap hian ni zan thil theng kha pui ka ti khop mai kan pa khan ke ma zo ke momu lo tia. Ati chuan min ti ham hai ang reng. A chan chu Ajiana pa khan an nu ka ni lo zia chu atir phata tang khan a sia ti ka sia ni. Soi chuak ta ila an nu pa in kar che theya. An in chen pal hlo phei chuan Ajiana hi nu le pa kar lawa kho sadon ti na nia. Chu ka du lo ve tak zeta ni. Ba ka thil liam to ani a. Ka chunga engma pui khoi lem lo boka. Ti in ngoi bo pui chu ka thlang taring ot. Anu te bye la. Ti in anu chuan Ajiana kut chu aron lek kang wa a. Nui chungin ka lo bye let ve a. Engtin tak thang lianang che mo ka tiril rumel mela. Dar sari le chan ve la hostel ka thlenga. Usarai chu alo lamutui khop mai. Ka in bol nga la. Class kal tura in siam nan chuan ala ma. Khuma muzal chungin phone khoi ka tuma. WhatsApp ka nu in ka tho to le to lo min ron zo chu ka va reply ya. Suti lai chuan rudo message lo thling ve a. Tingi min lo ho san da ya fair lo ve ti hi. Ni zana chang khan alaka hian han ngai zon viau na tur feelings danglam angkha ka nei to lo ti hi ka she chianga. A text mu chu anuam lo shan lo mia lo nangin ka enga wa ka thok to lim lo ani. Ani po khan min du ti kha soi zeu ma se. Min zui tur khopin athin lunga ka tlana tak lo ti po ka sia. Atan chuan mi che pakhat ala phwa somvel se jinga pakhat inspire tu ve mai ka ni. Nia class kalman kan du deuh ve ka lom le. Ti chuan ka va reply ya.
ka thian milar tak pakhat ang chawa en ka du to ni kanu in min ron khol zuya usarai ti har ka lo wangin ka thawa in chung zol la chau pa in phone chu ka changa kanu chuan min lo be khat dewa min lo be deuh mai mai lo nia karon biak lo che chuan min ron biak ve po hi itum si lawa ti in aron vui nia ni a adik ve reng mai poisa ka mamo ti lawa hi chuan be khat tak ka ni i bai don le don lo ka shat wang alom ka lo biak lo che kan ti chuan ka soi fu khopaniang a buai zia thule apang par report hun tak nyal po anei lo thu chu aron soi zung zunga kanui ti zaru viau ma se ka lo khongai angreng kum upalam te ani ve tran to si a i ubi te la aron ho chau du lo he in chung na nen ka buai lu tuk aron ti le bar bar chuan kan mau nu chu a khotlan le to ti shil non kher ka ngai bik lo a khotlan chan chu engdang wang ani le chuang lawang ka u rui bai le wang ba ka ni lawange ming tuang a chuan baina siam le to emni a lung oi lo lu tu ka ti chuan i u kha tiang khan ko thin te su ti in min ron zil deuh hlaka ka lo ner na sa kanu soidanin ka u chuan an nu puan a lo shal ruk sak chu ni in a ha thla ka ni kan chung kwa ve je thi chu keila me che om chun ka ni a ka felang ti la ka tum bek der si lo i u lo ma hi tun lai zo zia dang le dewa he chua po chuak ngai mang lo office akal ti lawa chuan ina tlot maya aron ti chuan tlemin min ti om nom ve dewa ina tam deuh ti kan shat pho ti chuan kan lom em zel mai ni akhwa hi har ve thin ni in ka sia biak te po hi ron be ve thin ro u na win in bengai lo lu tu khi thalo in exam hun tur te min ron zo kha angai ve che nyang aron ti le chuan ka lo biak tur thu chu ka shil le ta phone ka da rwal chuan ru do message chu alo le kala hun man nuam le ti zong hian a ron reply ya ka chang ta lem lo joya na lama voin tlai khana let le to a chung te le asha tin go hati thleng an va thani o me asha te chu an mau nu chei bol than der to ni mel alom zok joy po aler ngam to bik lawang chu zana chuan ka shat laia ka biak lo chuan ka shele lawang ti in uloma chu ka va bia a ka va bia chu alo lom ve hle in ka sia alo nom sam mang lawa a khwa sik deuh ser ser ang hian alo uma a in enti remti ka zo chuan damdoya eya a zia ve le mai tur thu in min changa damdoi in ti ming shim shim hi angai thelo bok nen kal turin ka tilui du bik lawa ka exam hun tur te soin kan in belwam mai kar khatle kin chol po in lo hola thlo na in ticket man chu ka ron thon don che nia aron ti chuan ka nuya za angreng min ngai ve tak tak aniang exam zwa kan soi thadon nia ti in ka chang ve mai boka vo in hi kan assignment submit the hun to berani to wangin class ban chuan submit mai ka tuma class ka thian thar manipur ku ki te chuan an lo la ziak zo thei mai lawa zoology ko ran ni ve lo wangin class an kal thawak lo nen zia dan tur an lo thiam chia lo ani ka assignment en min dila an zia zo ve le min lo submit sak mai tur thun soi chuan ho ma ka du deuh bok nen ka lo rem ti sak ve maya tlai dar li ri to lama chuan ka thian ku ki te chuan min lo khola kamuthil lai ni wangin pe mang lo chuan ka changa assignment chu ma ni nge submit chian phal thun run soi ta mai chu mi te la chuan ti tur dang kan neya i paper chu class a hian kan lo da sak mai che o an run ti le ringota ka chan ma chuan kholan da zui ani chu oi chu ku kinu te pahni mai mai chu assignment chu dar li le chan ve hnulama chuan a submit thei to lawa alo bo pal phei chuan ka cheve ka ni mai man mo takin ka in ha sok soka sleeper nen te tlong chuan college lama taxi chuan ka vatlana college playground na chuan then khatin namla man lo zira an lo rinak naka building lam chu alo re deuh thuap to classroom lama chuan ka tlan chawa ka paper an da ti an soina chuan ka hmuta hau lo an ma ni khol pa chuan do kan hnai lam chu ka dap kwala ka hmulo reng reng phone chu an la du to hau lo le ngal zong hau chu karil ru ha le thin rim box chu ka savek thei hialani darzat ka in zoka man mo takin ka zia ka ni chuan kala zo man thawang ka ti a question pathum lek chan tur ani thonin azia na tur paper le tu min stationery dor lampan chuan ka tlan thla dor dora step top ka thleng fel deuh che ti hian met sinoi le kala mu ngai lo mei che pakat ron in zui phei mek hi ka to ka biak po belawa kalpel mai ka tum chu met si zokin what happened ti in min ron bia a ka hoilet soka
mặc ti mel deuh hian min lo ena ka hun thom hno nen to pa min mu chu makati ve deuh aniang ka assignment ka ti bawa ka ziak thadon ka ti le chungata ka man mo bok nen biak po beto lawin ka kalsan zuya stationery dor ka thlendon chep chuan min lo zui ti ka hrichia ka lo zia pu yang che ati chuan angai na shewak lo chuan ke ena anui saka man moang i submit man lawang ti pa chuan ka ba na run pota mak ka ti zia chu library a kan ziak zunga mark score that po katum to lem lo boka submit lo aya submit mai tum to kania ka uluk to lo khop mai metsi la chuan min han uluk sak khopa azara minute nga vela la omang tia chuan ka va submit ve man shama kalom kher mai metsi chu lom thu ka shila welcome ti zong chok chuan min changa ngoi rengin corridor a chuan kan in zui pheya ngai dam dil chu tha in ka shia a soitan maidan tur ka shilo chu ente ka ti man che ti in ama zokin sorry dear aron ti a min ti ham hai vek zo ka lom le keima zo ka lom ka ti le chuan thengil da yang aron ti a kalau pompui khop mai rudo lam kan soimia lo na chungin kan in ngai dam ton chiang khop mai ka chanu chu christian ani zialang ka ti lo thei lo apui thling ka ti hle boka katluk lo zia ka she thar rum mai coffee ka lei saka college ala chan ka zo chuan namlam lo zir ve hi alo ni an namlam zir ve tur chuan min som zui boka ka lo nyal deuh chu min ti lui le tlat beka lo thei lo chuan mau ho namlam cha thamong tho lam chu ka zir ve le thora midang ho chuan min lo lom thiam khop maya rin ain nuam ka vati ta phian zana lampo ilo thiam khale ti message ka don chu rudo ne na tangin ani ehe vo in khan min lo mu mani don le min mu mi mu e ti aron thon chuan ka zakru ve angreng nin a ka du to lo kha za ngai lo ti in ka in hau rumol mol he ka thiam fu lo mo zak thei lo tok angalan tum tak chuan ka wati a thiam khop mai i ke zung bui ponal aron ti te kher oi me la chule vo in khan bathroom slipper nen tlung in ni kha ka wakal ka ke zung tang chu alang chiang ngot ta ve ang kal mai te ti ka wa thona anwe zat ve mel khop mai emoticon nui per chwai hi aron thon chewa i chen nu nen in bethiam to ti mu chu no me keima wang chuan lo in hau to su o ti hi aron thon tel shama hau pe to te lo kan ban ve ve to chelom ka wa ti ve le mia avana ve te ron ti let ve a fiam thu in kan in text deuh char chara min ron biak dana hian bial nu nei karing ta tlat lo bial nui nei lo mi han ti deuh dot chu ka ngam chia lowa tak takin metsi kha i du zong ani ve thawem ka wati a ha min ban toi ti mo ka tia arun ti let wat o ni thawe i ngai dan ka shedu mai ka wati chuan ka du zong chu ani lem lawe ti zong hi run thon pe ka a frank le lu tuk chuan ka nuye ti sa deu hey i chanu khatia ka ti wang khan min lo ngi le ringo tangi o i ngei ni lo ro boi si te run la ti deu ka nui na sangei mai an charity concert ta chuan min som non li a ticket pathum lai chu a free in min pek thei tur thu min shila local cha ki chiat i du dui lo pe venga ati chuan metsi ama nge in va soma pe ve tur chuan ka lo shil fata rudo po chuan min lo nial bik lo chu ka chanu ne na ngai dam ka dil na pakhata ka ngai ve theng chu metsi mel eng ser ka mo chuan ni zan lama rudo na lo va bia ti chu min shil kher lo ma si ka che thiam vek ka chanu chu ahlim le to khop mai ka chanu hlim na chu ril rudik tak pu in ka hlim pui ve thei to a kalom letling zok hle ni zoology class a ku ki nu te nen kan in mu fu chuan engma thleng lo ang mai chuan min lo bia a ngei hlom tak ka ni an bula thut le chu soi lo mel po ka mel pe hlom lo ma ni ma an sial lu tuk le midang chu chewek po ni se po yan ti lo lu tuk mol kha ka ngai thei hlol lo ni lai tho chen ani a chu ni chu khove la rimoi ngai na to photte tan chuan ni ngai nat om lo berani lo po in ngai nat har berani hialang linking park vocalist chester bennington a ina in ok lumin an mu ti chuan khovel pum pui lo khata
kan hostel a po chuan linking park club le ri hlir chu chhun le zan hian a ri chuah mai ani in rin ni chu hnulama metsinoi te nen uso sothama charity concert chim tur chuan kan vakal ve a Theodore ti ho chu security an lo oma min hmu ve le chuan min lo boy pui vata kan thut na tur thleng chuan min va thla a mil sha tha nei chu khoi hmuna po hian anuam ve ni Theodore chu atilom ong khop mai kan in nga khom hloma wangin kan lut lai deuh hleka music record po chuan hla pakhat an lo sa zo man der to kan thut na pia loka chuan usarai le me pa pakhat hi ashang deuh hlek hian an thu dun hi ka va hmu a thut pui chu abial pa footballer khani chia po in ka shelo min ron hulem lo bok nen ka va be kherlem lawa music recording an hlapwa pani nan sak don chuan Peteran nimin pia loka boral ta chestera uizia thule apwala hla sakve shim shiman du tu chu aron soya asoi zo ralin rudon gitar chu soloina ron lit chu ya kabulading metsi chu a phu sangei mai linkin park hla an sak chu sora akan kal chuma kan ho konga rudona play ngei nam khani an vocalist Peter chuan asathiam khop mai mi pui an thap thaboka voi ni lion sanuna kan zuang suak so mai lom zandar riat vel theng an lamang dona ke ro late bas kala silawa ti in ka chante chu ka hosan hloma zana chuan mechin rudo te thlan lak poina thlak min lo thon chawa a hlim hle in ka sia lom om khop mai ka in bal zo chuan zandar kolam hnai le der to exam hnai chan to bok ne le khazir ve ka tuma ka le khazir na do kan ma a ka thu fel orang ti hian ka table lamp bullo ka phone da chu ron ri a caller id ke en chuan number shat lo hi ni ladu lawin ka da le ngala ma se number ngai bok chuan ron tinon le a makti ang reng tak chuan ka lavi ta shama kalak rwal deuh thoa tingi lak vat lawa ron ti tu chu Jonathan ani ti ka shengal a number a thak le to mo ni don ni ingi a tlai to lom nga tingi number hi ka chan pa phone ani hi ka phone ka ti chia a hemi number a hian network lo thun lok ti a please arun ti le pek he pa takhi chu I rui le em ni a kawati chuan rui mai lo thun lok mai te lak lo lutuk arun ti le ngota ka chuak thei to hle ne ba ka poisa po ka nei lo ka lo ti hlura internet banking mang kan lo om mang lo thlu ka nia dora net pek thun tir ngai chi deuh vek kha kan la ni gate an close vek to a ka chuak thei reng lo di lok mai ro ka lak lo lutuk mo furi arun ti phi le chung to a chung de le chan dang house tak tak anga em chung hian ke mi ri thei hi min ti boy ve zia mai net pek po hi voi nga don lai chu ka thun sak man to in ka ring in rul chu khoila ma ni ringot asha thi thun tir mai ro kawati chuan nimina kan in hawa ba ka min ring hle le zok mai mo tun chia ni mai arun ti chuan ka khongai ve le deuh si a mit si chu kawabia a anni hostel chu andu hun an chuak thei tho bok nen ka chan pa chu lo thun sak mai tur le poisa chu naktu ka pek mai tur tho ka shila ka chan nu chuan alo va thun sak ngal mai ni karing reivak lawa joy chuan min lo khola things lu tu ko furi ka mangai che wang tak hian run ti peka ka lo ner na nga o anin le kha ka zir don ti in phone chu ka da sana min run be zui talem lo chumi tuk lok chuan Asia ti zokin min run be ve le hlola eng dang wang ni lo bok joy dana alung oi lo thu le zo in na sat thu vel chu min lo shil shiani ber mai he tiangan hi karin lok dan vel reng ania lom mi zia po an in shat chen ma hawin bulan tana Asia ti ngai zong la nei zen lo tan tak phei hi chuan Jonathan anga mi pa khovel mi tak hi chu in shat thiam tun har ve khopang karhla a an ve buk nen in tin nge ka ti ang kan serious tak ma hian ka chen mai do nim nyang zan in po chuak su le kha zero ka tia o ati ve veka a chuak le thauti ka shele sia arun tin ya ni a lo chan mai dan tur po ka shelo le lama ka chan nu chuan Jonathan na ang ni lo mi pa fel tak hi tong jok se ka du sak puya le lama ka chan pa tan Asia ti hi chu ka du pui em bok si Jonathan na chu ka lo hau tur thu le la do sham phot mai tur chuan ka lo shil ta ringota Asia ti nen kan in biak zo nu chuan joy chu ka wa hau ta chiama
a in soi thiam na po ngai thadu lawa ka thian nu tran lam zong hlira ka va an khum chuan alo ngai thei bik lo kan in hau pha chiama ma se atlom zo ka chuan atang ta tho Asia ti hi du ve em lo se chuan atlom teu lawang ti po ka shereng chu mi nu tang chuan a fel ta dewan yang Asia tin he na tang pon complain ka dong khat tu ang reng joy po ari ang renga a chuan na thalak min lo thon jam chi thin po kha ka mu ngai ta mang lo chuak po ni se tu na chuan gallery thar nei to lom ti in ka ngai tu a lom zo ka ka ngai dining table cho ka emol mot lain higher zir lai hi kabula chuan lo chu ve kabul chi a chu lili class 11 arts zir lai mil thazet chuan utluang edman sai lu ti ro kha ti in min run zot ve te thu da o lu te tinge kalo ti thave maya enti mo rudoi sha em arun ti vele hui ham naw pangzinga po kan rudo chuan alara lo thul pha lo khopani mele o sha e pa ngai tak chuan kalo ti vele maya oi i mo namdang bial nu nem ni arun ti le chuan ka thil e ka hak lo chau ka van shelo chu tiang ka she chang ve vak lawa ti in muang ban char chuan ka chang ringota karil ru chuan ka hlo ange in mo ka tiril ru no nu ni chin khan mo mo so pa sun namdang me che pakat chelo tok ne nan lo chol ve me cha kha naga ni in ka sia an in me dun to pani mai chu thu ka shadwal chuan tu nge ni angle ti in ka ngai to zum ngal met si chu ani lo ti ka chianga a chan chu charity concert nu tang khan rudo chu alaka atlana ve vak to lo ti ka chiang soipo a soi ngai to manglawani ani mo kalau ti fan rai ringota engtin ne moni tak hian ka rudon namdang bo ka ngai zong le chu ka thin rim ni tabirin ka sia oi rudo chu chelo bok sia in me don viau ma se ka ui namdang tan chuan arun ti zui nya ni ke deuh hian a sin ui chu ka ui lu tuk chu ka ngei hial zok tu mo li chu li chan nu beki chuan run ti ve kha ni china Mizo ni don mi a anglo ti pa kha ama chu grey color ve ka in dress khamole ti in li chuan a lo chang wata a accent kha Mizo anglo lom nal top kha khamuru do chu ni changi chelo ve thlot ti ro chu lom MNB vela changtu pa chilo to ka angkati ti in annui dun wara zawak lawin ka lo nui pui ve hloma MNB anti chu shet chu ka she ve nge ya ka chher ve ngai lo thung ke war novela po based on true story thlang sham chin ka ni ani lo pon war veteran ho autobiography cher chin tan chuan rudo le MNB changtu pa ti in an li an lo chu ka she thiam ve phak lo shimang ma se li a in khom ve vak ngai lo em ni ka van hu ngai lo romin ke thli kan nia Mizo char cha chuan in khom ve ngai lo niang abak an soi zum chu ka she mumal to lo ka chu e po tui lo zo vek chu e kham ve le chuan ka ru ma man mo to kin ka chawa met si chu kholin ka ba be ngala ani chuan avinai ni em arun ti tawata ami soi chu ka lo she mai lo me che pakhat thla khi min ron thona chunu chu met si te lam kan zir la ya min zir tir tu nu pian nal deu final semester zir me khani in noya lili te chu rudo ne na in mu chu henu hi ni em ti in ka zuk zot le sham hloma anni chuan ani thumin lo shil met si ne na ka va shil le chuan ani ngei don chu lam kan zir lai vel tang khan kan ring hlel to lom rudo kha local ve le zau china avina kan zo in kan in date ati ngai mi lawa anui ringot zela ma se charity concert zo rudo nen an in biak vel dana chang chan mai ni ka ring lo arun tita ka she thiam ta chia khamini rudon kalam min lo mu po kha abial nu chu alo nga ka ni nge ka ring ta hei wang hi nyang met si pon rudo chung chang soi po lo soi ngai wak to lo kan college cha nge rudon bial nu lo nei kur ti na nia ka ngei zwal kher mai ka ngei lu tuk chuan Jonathan na biak tumin ka vatek sa hei fura ti ka va thon chu minute ni nuwa po min ron reply mai lo mil che pa reply wat ta che ti le emoticon thin rim sen trun tar khat dul hi ka va thona ka tai pha thlona ni ringot ka khola a busy nia alum ro pui si thin rim ruk nen ka taksa te chu aron sa hal huam
ka bathrobe toilet bag le bucket vel ka khom sok soka bathroom a ka lut zui nga la in baldon che hian ka ek hi alo chuak ve sek zia le nga la komota ha dam thei ang bera ka thut phot nu a la play tumin ka play lisa ka han lu ta AXL Rudi PELL ti ka type man che ti in Jonathan message ka dong ve chia o enge mel chete a cha din en kan in bialom ti hi ron thon dar kar chan ve don nu a min lo reply nia mi la mai mai chu in la bial nu nei lu tuk ni tak chu ngai le lo mai ti ka thon chuak man or ti in a phone call ron kala ka pik lo thei chin lo kalak rwalin ngia soi mai mai te aron tivin hluk nga la tinge Mizo mi pa ho hi ka han ti vak ringota engtin nge an lo om peka Mizo mi pa ho chu nui za o deuh hian min lo changa lo nui su ka thin ri mania Mizo me chia in namdang an kopin emo pasalan nin in dem loi ya nangnin namdang kopin she le top si lo ka ngei zong tak ti in achung te lam ngai to lek lo chuan ka va phun chia ma ka thin rim ve e mani ha me chia te chu namdang in nei se in nam phat san in ni nga la du viau po ni ula Mizo ni nei ve to lo shim bok ke ni mi pa te chu mo eng nam po ni la kan Mizo ni na bo thei chuang lo ke phei chuan nam sang a hian chi thla ka tum jok mo le nam tin te pa ka ni hun chuan mo furi ka fa te dai par man i tum na satanga yang aron ti zum du a aron la nui huk zui he ba hi chu thu tak deuh po hian in biak tumila a thu tak thei thlot lo takin tungei soi chan chu aron ti le a i chan ba ru do khamole a bial nu chu na ga mole ka ngei nia ka vati le mok ka ha ingi chan chu namdang bial nu nei wang ne lawin ama ru doi star wang bak vani su aron ti chuan ka lo phudeu zok eng tin nge lo shat man ni ui tinge shata ka lo ti ho a ka ri sani kha ler thaknu aron ti hluka ma se ka ban san dai to a dia ka chan chuan rang le si ve aron ti a kan nui dun vaka lok rudo bial nu chu akhalim ron ti huis khal mai lo naga me chia khal de bishami a zen thatler thor raps ma se ke ai na mel chia a fiam tho deuh taka ka vati chuan aron nui le huka midang in bolan om ve chuan lo wangin loudspeaker a ka da zuya kamong chu fasetin ka kap resource sura ani vel karing lokin i ek pa in min lo bia lo a aron ti vaka bia e ti le nui khek tor karwala ten omnu a ui ka she phain ka shia aron ti chuan ka e ka ui ve ngai lo tlat ni khata voi ni ka ezi a ti in ka han nui le vaka va han ten om ta ke o ka bial nu chu ni la i e ti ka sha dwalin ka chen nga lang che mole ha i bial nu ka ni lo hi pathian ne na lum thu ka soi chin ka lo ti ve nga ta wai i tong trai ve chin ti sha chu awa han lom om ve ngei om takin ron ti a ve che thakata voi khat voi tong trai ngai lo kha o ka lo ti nga ta ha i she lo bible po tun kumatan voi thum ka char chuak chep to awa han dot hei ta ke o nin thil dang soi su rudo chu kaning ania ka ti chuan ha thlak ti ni om takhian aron tho ha ka enge ti turin min du a aron ti hul hak ngi vela ka du ka lo ti mu ka a hau e mai a ba ka abial nu chu a chedon ti ka sia rudo bial nu ten ka ex te pakhat man la tluk lo chu wang chuan relax ma te o aron in soi thele tan don ex nei chelo thei ba ka da don bai ka ti nga ta aron chan na po ngak lawin ka da zui ta ma ka